Tukṭhuan bar kham lamah Zuanghlim khawval upa Kudenga leh ramva chal deuh te chu lal inah an rawn lut hlawl a. Anni hian an lalpa Hrangaia chu zawi supa biain, Lalpa, chhuahkhana kan dintir kan naute pahnih chu an lo la let hauh lo mai e. Anni ngaihven hian kan naute kan tir liam ta a. Marawh chu tuibur hmuam da pawh tling lovah anni chu an rawn tlan haw a. Kan nau chhuahkhan vengtute chu anni hian an hmu lo tih an rawn sawi ta mai a. Kan heti takah hi chuan kan chhuahkhan lam chu i han ngaihven teh ang u tiin ro ka han rel ngawt ta mai a. Enge i ngaihdan le? Helam hi zawng khawi ral hote tan mah hria chi ah ka ruat lo va, kei ang bawkin nang pawhin helai khan hi a biruk zia i hriat kha maw? a han ti sup a. An Lalpa Hrangaia chuan phawk hruiin a rawn thlek vut a, an valupa sawi ang chiah hian helam khan kher kher hi zawng khaw dang mite chu sawi loh, anmahni khaw mite ngei pawhin pasal tha zual tih loh te hi chuan an hre ngai reng reng lo reng a. An khua hi chhuah lamah min chel chhe tak tak te, kawr duk thuk pui pui te a tam avangin chhuah khanah an hmang ngai hauh lo reng a. Hei vang hian ral hote la in vawi khat mah helam hi kai nan an la rawn hmang ngai hauh lo va. Lei do tum li lai an lo nei tawh chungin ral hote chuan chhuah khan hi kai nan an la rawn hmang ngai reng reng lo bawk a. Mahse tun tumah hian eng emaw thulah tiin an veng ve leh ngei a. Tiang bawk hian lei do dang an lo nei tawh thin lai pawhin an veng ve reng reng thin a. Mahse tun tumah hian tiang hian an ral veng pahnih te hi an lo bo daih a, hei hian an ngaih te pawh a ti tha lo lek lek tawh a. Hetih lai hian chhuahkhanah hian thisen emaw, hriam hnu hma emaw leh mihring chetna hnu hma emaw a awm hauh lo thung a, hei hian val upa kut deng a mai ni lo, an lalpa Hrangaia takngial pawh hi a ti buai chhe lek lek mai. Lalhrangaia chuan an val upa chu a han melh kur a, I rel ang chu a tha e. Hei tuk thuan bar kham hlawt a la ni a, tual mite pawh khawiah chhuak hla lo turin hrilh ta reng reng ula a tha awm e. Khiang tlang ral hote chuan Salawi ngawpui hnuaiah khan an lo ep ngei cheu a, khat atang khan nangni lah a khawma tang thei ta lovin in rawn tawlh lo thei ta lo a nih kha. Khalai atang khan an ni lam lah a pa chhuakin an rawn thawk thei a, kan khaw lam lah an tan hriat a har ta lua awma a lan tak loh avangin kan tan lo inven lawk tluk khi va awm suh khai. Chhuah khan chu lo zuk bih fiah leh ta ulangin daihla zawk bih ta ula a tha awm e, a han ti leh ta a. He mi hnu hian Valupa Kudenga leh midangte chu an liam zui ta a, mahse an nin Lalmual an pel chauh tihah chuan kawmkar atangin zan lama an ral veng pahnih, Sawilinga leh Tlanglira te chu an rawn lang ta hlawl mai a. Anni pahnih hi an mitmeng a buai ruai mai a, an hmai leh an taksa vel reng rengah te chuan sadai ek leh dum chirh te chu a kai liai luai mai a. Hei mai bakah an mit sen rum mai a ruai mai chuan nikhua pawh an hre mang lo tih a lan chian tir hle a, an khawsa zia reng reng te chu rilru pangngai tak pu an ni lo tih chu hai chi a ni hauh lo. Valupa kut denga leh midangte chuan anni pahnih chu fimkhur takin an va pan vut a. Heti an va hnaih lai hian anni pahnih lahin anmahni chu lo hmuhawm ang pawha awm ta lo chuan an melh ngai melhin an kun ngul mai a. An hriamte lah an keng tawh hlek lo va, an taksa bal tak te hian mite mak tih an hlawh tir em em mai a. Heti lai hian mipuite lahin anni pahnih chu hmu lo bik nih hlauvin an rawn tlankhawm ruih ruih a. Heng an khaw mipuite tlankhawm thawm pawh hi anni pahnih hian hri ang pawhin an awm chuang tlat lo. Valupa Ku Denga leh tlangval san tha zual te chuan an han veh hnai a, heti an veh lai hian anni pahnih lah an kal ngaia kalin Lalmual lam an la rawn pan chhut chhut zel a. Chhuah veng mipuite lain an veng lam kawm kar atanga an rawn chhuah thu te chu an sawi nasa mai a, mahse khawi lai tak atangin nge an rawn lan ngawt tih hi tumah hian an sawi thei chuang hlek lo mai a. Reiloah val upa Ku Denga leh tlangval te chuan Sawilinga leh Tlanghlira te chu an han bawh thlu a, anni pahnih hi rilru lam chiang lo tiin an hawi her leh an chezi avang hian tiang hian an pawng bawh ngawt a ni tawh ber a. Hetia an han bawh beh hnua an han chelh beh laih laih lai te hian anni pahnih lah an rak nasa hle a. Heta an rak thawm pawh hi mumal awm lo tawp khawpa rak an nih avangin Valupa Kudenga leh tlangval te hi an mang ang tawh hle a. Heti an buai luai luai lai hian an lal hrang aia ber pawh a mualkil te nen tualah an rawn tlan chhuak vut a. An nin an rawn hmuh ve lai hian Lalmual vaivut karah Tlanghlira te thian dun bawh bet hian tlangval rual te chu pum tiat dawn dawnin khu luih luih khawpin an lo let tual tual tawh a. Mahse anni pahnih hi an chau rih riau mai a, hei vang hian rilru chhiang mang lo ni mahse an chelh bet thei ta a. Heti an chelh beh hnu hian Valupa Kut Denga ho chuan Lal in lamah hnam hruitea phuar chungin an han hruai a, Lal luhkapui bana an han thlun fel hnu chuan eng thu thu emaw te chu an zawt tan ta a. Mahse an zawhna awm reng reng hi anni pahnih hian hre lo ang maiin an awm tlat a, a chang chuan mumal lo zet zetin an rawn rak ve leh ruai ruai thin tih bak chu thawm dang an nei lo a ni ber a. Hetah meuh hi zawng Lalhrangaia chuan rilru a siam fel titih ta der a, ani hian an tlangvalah pawh a che fel thei pawl ni thin. Tlang hlira te thian dun hian ral kut an tawk lo tih te, ral kut zawng tawk sela chuan tiang hian an dam tawh lo tawp ang tih te chu an ngaihdan nghet tak a ni ta a. He mi piah lamah anni pahnih hi huai miin a sawi sa a ni ngei e tih te chu a ngaihdan a ni leh a. Hei hian leido an neihna karah huai mite chu biak tlawn ngai bawk nia a hriat tawh avangin a rilru a buai hle tawh a. Valupa Kut Denga leh an khaw tlangval te lahin an hun tawn chu khirh an ti hle a. Hei vang hian Val upa chuan an Lalpa hrang aia chu biain, Lalpa, kan hun tawn hian tu pa te pawh hi a thawng buai khat tih chu kan hmuh reng hi maw? Rang takin kan ruahman dan hmasa kha bawh zui leh thuai ilangin tlangval ngal chak zual te chu tlan leh rang se a tha ang e. Pawi lal Laisuka khua chu rang takin han kai leh ta sela, kan khua hi min venpui ngei turin i han ṭah awh mai teh ang u khai. Suak hmun khaw lal Laisuka hian englai pawhin min rawn pun thei alawm a tih kha maw? a han ti sup a. He a thusawi tak mai hi Lalmualkil pakhat in hnuaia tawmru khiau tawh pasal tha rorum em em mai chalhrum hlep atan thu pawimawh tak a ni ta chiah a. Ani hian chhuah khana an lam kal a hmuh te khan eng thu nge an zak kep tih chu tunah hian a hre ta chiah a. Hei hian kha chen ata pawi hnam phek huat tawhtu Chalbura thinrimna hi vansang tawng khawpin a ti thin ur ta ngei a. Chalbura hian mahni hnampui te laka che tura lal thenkhatin pawi ho an sawm teh fo hi a haw zual hle tlat a ni. Valupa Kutdenga leh an lalte hial chuan an naute pahnih chu an han be thin. Anni pahnih lah tuk lo bengngawng biak ang maiin an biak lohna lamah an hawi aa lul lul fo mai a. He an awm dan meuh hi chuan Lalhrangai leh a khaw mipui tute pawh hi a ti ral khel zual hle reng a. Hei vang hian Val upa kut deng a rawtna angin tlangval panga vel chu a tir chhuak ta nge nge a. Anni hian khua pawh nghak khawtlai lovin chhuah lam dai an pan nghal thuai a. Heti an chhuah lai hian Lalmuala mipuite mak ti chi hut hut te chu Chalbur atan put chhuahna remchang an ni leh ta chiah a. Chalbura hian reh deuh thup khawpa Lalmual an lawi khawm hlan hian chhim lam kawm kar belin a tawlh chho thuai a. Rei lovah chhim dai kai chhovin chulai atang chuan chak takin chhuah lamah a tlan liam ta a. Heti taka a hmanhmawh chhan hi thil dang a ni lova, ani Lalhrang aia mi tirh te hi Chalbura hian han reh beh hman vek hi a duh tlat a. Anni chhuak lam hi rawlthar pathum te lahin an lo hmuh vaih zawngin an lo that fai vek dawn tih lah a hre reng a. Heti karah ani erawhin Lalhrang ai lam kal te hi thu tlem tal zawh fiah hmasak a duh vangin a nung chunga man phawt hi a duh a ni. Chalbura liam ta chuan an tawmna lai kha a pan nghal thuai a, tunah hian zan lama ral veng an sawi sak tel ah an phak tel barh avanga an lei leh hrawk vung te, an rui la ah bual te kha a reh hnai tawh ang tih hi a hriat avangin a hmanhmawh zual tawh hle a. Mahse an tawmna lei min kar a zuk luh lai hian anni unau thum chu an lo kim thap a, heti chung hian khana mi panga te rawn liam thla kha an lo hmuh avangin anni ho um zui tur chuan an lo insiam mek tawh a. Chalbura chuan rang takin anni unau thum chu a han be thuai a, heta a ral rel a han hrilh leh hnu hian Zuanghlim khaw lam kal te chu an um zui ta thuai a. Mahse anni a khawmi ta na nana zawngin khan zawh dan te chu an lo hre deuh nge ni? Chhuahkhanah hian an lo pil hla hman hle tlat mai a. Hei vang hian Chalbura chuan khan chu hnai zawnga hel a rawt ta a. Mahse a helna lai turah hian kawr chhe pui pui te, min bung tak tak leh awi pui pui te a lo tam hle a. Hetia zalen deuh zawka an che thei erawh an him phah ta hle a. Mahse Chalbura sawi ang khan an mi man te kha an harh hnai tawhin a lang a. An harh hunah zawng anni pahnih sawisatu an pa fa zawng hian Zuanghlim khua te hian a khaw nawtin an khaw chhuah lam hi an rawn dap ngei ngei ang. Heti rual hian an lam kal te hi an rawn ngaihtuah kai thuai anga heti a nih hi zawngin an bumna nalh zet kha an hre chhuak tawh dawn bawk nen Zuanghlim khaw lal thinrim hian anni pa fa za hi mual daih chhung a rawn um tir tawh ngeiin a rinawm ta a ni. Chelbura chuan rawlthar pathumte chu an luhna lengkir hnuai lamah chuan lengkir hel chuan a han chhukpui a. Hetih lai hian anni an mi um mek panga te erawh ruam lehlamah an kai tawh niin an hria a. Mahse ngawpui hnuaia Seilian Chelbura hian ramchin leh tlang awm dan te, mual leh lui te awm dan te chu uluk taka en zelin he a khaw chuan dan fing tak avang hian an mi um te hi an lehkhalh hman dawn ngeiin a lang tan ta a. Chalbura hian tlang inzawm rem deuh te chu a panpui par par zel a, chu mai bakah kawn rem lai khan kalna zai zai te chu hnuai lamah ngil tak takin a helpui zung zung zel a. Hetiang reng renga an tlan takah hi chuan nau rual sofa khun pel tawh a, an luh lehna chung chiah kawn kual laiah chuan tute emaw tukhum phe chu an hmu ta zauh va. Chu veleh Chalbura chuan a fate pathum chu melh ran pahin a han ding chat a, Khaile, ral hote chu ral an nih angin pakhat te pawh chhuah a thiang lo a ni tih hriat tur a ni e. Anni ho khi kan lehkhalh anga khilai kawn khian a piah tlang te veuh saw a kawh zawn avangin sawlai kawn lo kawi lehna laiah sawn kan lo lam bun dawn a ni. An zavai khian chiang takin kan en hmasa anga An hotu na nana zawngin hma a rawn hruai ngei dawn avangin a kal hmasa ber tih loh midang zawngte khi chu thah nghal vek tur an ni e. A kal hmasa ber khi chu a hnuk hnai lo laiah kan kap anga ani chuan kan tana hriat tur thu tha te te hi min rawn paipawn sak ngei ang tih hi ka beisei tlat a ni, a ti ta sap a. Chu veleh rawlthar pathumte thaza chu an meng vual nghal tap mai a. Anni unau thum hian ral hote hi han nghaisak a, an lu han sah per vel baka chak dang hi an nei tawh tlat lo a ni. An hotupa Chalbawra rawt ang ngeiin tlangdung inman zawmna lai chu an han veh chho va, hetih lai hian mau tluk khat vel zela inhlatin an vak tham tham hlawm a. Reilovah tlangdung kawng chu an han vak kai a, hetia khan dik tak an kai chhoh hnu hian hnung lamah Chalbura sawi ang khan khanin a zawm tlangte veuh chu chak zetin an pan zui leh ta a. An hnungah hian Chalbura pawh khan chuan pah zelin a rawn tawlh thleng thuai a, Chalbura hian an hotupa hi enchian hmasak ber a duh avangin lo va bih hmasak phawt hi a tum hle a. He a tumna avang hian kal pawh a rawn kal muang reng a, ani hian ral hote hi hnai takah a pawh chhoh hnuah a mi duh ber mai. An zinga a hmasa bera kal hi a chian thei ta a ni. Zuanghlim tlangval phan changlam tawh Zachhuma chuan an lalpa thuchah kha a hre reng a, ani hi an khaw tlangvalah pawh ram va chal tak leh pasal tha tia chhal a lo nih ve tawh avangin an lal tan hian a rinawm hle a. Ṭhui hruai lah a duh uluk hle a, tuna a mi hruaite pawh hi rawlthar rilru thawl rual ni lo thah, englai pawha amah thlawp zar zar theitu a thlang reng a. Anni pali hian an hotupa mizia hi an hre chiang tawk a, hei vang hian Zachhuma mit hi tlun tum takin he mi zanah tal hi chuan pawi khawlian hi pawh an tum hle a. An lalpa mit tlun an tumna hian an rilru lah a nawr hmanhmawh tawh hle a, hei tak hi an hotupa Zachhuma duh dan chiah pawh a ni. Zachhuma chuan an hma maia tlangte veuh lo ding vah chu a han thlek zuk a, he tlangte veuh hi an kal mekna kawn zal phei riah hian a chhun phei raih a. Mahse an kalna khan hi a sir tawn tawnah te, chung lamah te thingtuai tawi zet zetin a zar hliah phei raih vek a, heng thingtuai te hi ramhruiin a phiar zawm chuat bawk a. Hei vang hian hniak khat kawng ta na nana zawng a lo zim bawk nen an khan zawh hi a him hlein a lang nghe nghe a. A zar hliahtu thingtuai tawi tak tak te avang hian a chhung lam hi a hlim thui deuh raih nghe nghe a, kawn lah a zal phei ta bawk nen khilai tlangte veu kan pelh khi zawngin pawi khawlian chu kan thlir thei tawh mai awm e. Tlangte veu pangah te khian khan khi a lo kual hlek anga chulai atang chuan ruamah kan tlak thlak leh hnuah zawng tlang pahnih khat bak lawn liam tur kan nei tawh dawn lo. Rang takin suak hmun khua chu kan kai anga, an lalpa kan biak hnuah zan a ni emaw, chhun a ni emaw kan let leh vang vang tur a ni, a han ti sup a. Hetia an kal dan tur a han sawi leh lai hian tlangte veu chu an hnaih ta hle a. Anni panga hi an kal chak em avangin an thleng zung zung a ni ber a. Mahse tlangte veu an va kai dawn chiah tia amah ngei chu thil eng emaw ri vung fua an hriat chuan a thawng thut a, he thawm a hriat rual hian zachhum atan chet chhuah nan khua a tlai ta tih hriat takin a khel ruh rawn verh pawh hak khawp a thuk chuan a kawng dinglam hnuai chiah chuan thalfang a rawn bur ta chawt mai a. Hetia hliamna tak a tawrh ve leh hian tawlh let thuai rawh u khai. Kan hmaah sawn eng ral emaw an awm a. Anni chuan sawlai kawn kawi lai behchhan sawn min lam bun a ni tih leh hnung lama tawlh chu a han rual a. Mahse a ruh pawh hak khawpa thal fang rawn lut avang hian thui kal thei lovin Zachhuma hi a tlu zawi ngha hnawk a. Hetia a tluk lai hian a naute pali zinga pahnihte chuan rawn hnuhsawn tumin an rawn bawh nghal rawk rawk a. Mahse anni pahnih hrawkah sak sak hian thalfang dang a rawn bur leh ta chat chat a, a hnuhnunga tlan pahnih te erawh khan hnuai lamah chuan an zuang liam hman ta hram a. Raltawna chuan a mikah thal tawp chu a han thlek zauh va, ani hian an hotupa tlu reng ke rek a rawn vawn chat laiin a lo kap ta kha a ni a. Hetih laia ngur hleian a lo kah thluk ve pakhat lah tal bat bat chungin hnahthial hmunah a inleng bat bat a. An hotupa ber erawh tlan thei si lovin a tlukna ngaiah Chelhleian a kahna avangin a tlukna ngaiah mawng tawla tawlh hrut hrut chungin a la inhrosa kuk kuk reng a. He pa hian leia thu tung deuh ut chungin a thal ngul te chu a kawi lui ṭalh leh nghal a, hei vang hian va pawh mai chi a ni rih dawnin a lang lo riau mai a. A hnung lama kal pahnih te lah tlak lam liamah khan hnuai awi zetah an zuang liam ta kha a ni a, anni pahnih kha an thah ran loh zawngin an be bo mai ang tih hi rawlthar pathum te hi hrilh hriat hran an ngai lo kher mai. Chalbura chuan a fapa te pathum chu ral hotupa chu buaipui zui lo turin a han hrilh a. Anni pathum hian an kah ve hman tak loh pahnih zuang liam ta te kha zuk um tumin tlak lam ruam ko sang zetah chak takin an zuang liam thla nghal thuak a. Heti anni an liam hnu hian Chalbura chuan ral hotupain a thal ngul kuai a, an awmna lam a la rawn tin ṭah lai chu en pawh en mang lo chuan a thal ngul kuai chuan a han thlah awlsam zalh mai a. Heta a han kah takah hian a tin lem lo chung khan ral hotupa ban puam vei lamah chuan a kap tlang ta zawk a. Chutah meuh zawng zuang hlim tlangval ram vachalpa luhlul ve tak Zachhuma chu a che leh ta rawng rawng a, a thal ngul lah a thlauh nghal tawp tawh avangin kuai leh tur chuan thapui reng reng a nei ta lo tawp mai a. A ban puam vei lama thal fang rawn lut avang hian a ban thahrui te chu a chat vek ni hian a hre tawh mai a. Hetah meuh hi zawng khawi lam tu fa zilh loh nge maw i nia, kei hian i pawi ka tawh lai va hre ngai suh i. Khatia hmuh phak loh atanga inchanga inlam bun lo khan hmai hmaah min han cho ta zawk la chuan mipa i nihna kha i chawi nung zawk tur a nia le. Tunah erawh i zepui karah hmeichhiatna zia a lang tih ka hria. Sawnchhe pa, ka chet theih tak loh hi maw? Helaiah hian min rawn that ta law law tawh khai, tiin a au kuk kuk mai a. Hetia a au zo chauh tihah hian a mi hriat chian em em mai. An leido khiang tlang khawsa kawlh chal hrum hlepa ngei chu a rawn lang ta zawk mai a. Chalbura hi khiang tlang khua nen an innek tirh ata a mihring hlauh ruk ber a lo nih sa tawh avangin Zachhuma hi a au zui ngam ta hlek lo mai a. Zachhuma hian anni khiang tlang khua te hi helaiah kher hi chuan an rawn lang a, a rin loh nen. Ani Chalbura ral rel finzia leh a hlauhawmzia hi a hre chiang zual hle a, an buaina rawn siam saktu pawh kha he pasal tha va lai tak leh a hmingchher lian leh lar tak hi a ni ang tih hi a hrethiam pha nghal vek mai a. Heti a rilru a kawm hram lai hian ani Chalbura lah a rawn thleng chu a ni ta mai a. Chelbura hian a chhip samah a rawn ṭham kan lawp hnuah kawn zal phei laiah chuan ṭum khat chu a han paih zui thuai mai a. Heti a han chawi kan hnua a han paih lawp takah hi zawng Zachhumana tuar hi hnang ul ul chungin a let tawp tawp mai a, a hliam lah a nat zual tak em avangin a zuai ta raih mai a. Heti a chauh tak hnawk hnu hian Chalbura chuan rang takin a rawn pu kang leh lawp a, heti amah tiat dawn a lian Zachhuma meuh pawh zo zeta pu lawp chung hian kawn chhuah lamah Chalbura hian Zachhuma hi a pu liam ta a ni. Rawlthar hlauhawm zet zet pathum te chuan an mi umte tlan luhna hnu hma chu an bih hmu par par a, anni pahnih hi thih thapui nen an tlan ve avangin an thleng thui tawh hle mai a. Mahse a pa ang maia mihring ral rel fing chal hle chuan a ute pahnih chu zawi sapa biain khulai kawr khu rawn zawh ta ula, an hnu hma khu rawn chhui ula a tha ange. Keiin he lamah Kan hma mual teh deuh saw ka han tlan khalh ta nge? Kan hual pin ve leh kan hriam te chu kan chhuah dawn nia, a ti ta sap a. Ngur hle leh ral tawna te chuan chalhlei rawtna chu an lo pawm hle a, an hnu hma hian an thlang kawr hi a zui zel avangin an tla thla tih chu a chiang reng mai a. Anni pahnih an tlan liam lai hian Chalhleila chhak lamah a tlan liam zui ve thuai a, ani hian a sawi ang takin an hma lawka mualte chu va tin zawn nghat chungin a dukin a duk par par mai a. Mahse mualte a per kai dawn chiah tihah a tlansan tak kawr kam lam atang ngei chuan thalfang a rawn vung phei zawk a. Chu veleh Chalhleia chu a bul maia thing lian zet bul bel chuan a inkhawh lut nghal zawk a. Hetia a zuan bo tak daih lai hian a rin ang ngei khan ngur hlei leh ral tawna te chuan an rawn um thleng nghal fur a. Hetia an rawn um pah hian pakhat zawk chu eu ngawih khawp a chiangin an kap thu zui hnawk mai a. Pakhat zawk erawh a fin kherek chhuahin lei hrulah hniam fe ah a tawlh hniam hman zel mai a. Mahse hetia a fin kherek chhuah a tawlh hniam teh fo mai hi Chalhle tan zawng bel chhunga sa a ni hawt nge ni? A unaute pahnihin an la um lai ngeia a tawlh zauh rawn ding chhuak leh chiah chu patling hlam sawm dawna hla atang chuan a lo zuan ta thuak mai a. Hetia a lo zuan lai hian fuh zet maiin a milu lak chem chuan chu pa dar chu a vai kau nghal hawk mai bawk a. Hetah meuh hi zawng an hnuai kawr duk zetah chuan anni pahnih chu ri thla rum rum khawpin an tla lut rawp mai a. Hetia kawr thuk ang reng zet mawnga an zuk insawh dawn lai hian Chalhlei hian a nachang hre takin he pa hi hnuai lamah a theh vir hman tlat mai a. Hei vang hian he pa hi hnuai zawkah a tan tak avangin Chalhlei hi a insawhna hman lo hlauh mai a. A misah pa erawhin kawr chhuat lungtum lo pawng thluah leh hnawng nal pelh bulah te chuan a lu a zuk sawh keh rawp a. Hetia a insawh rual hian a zal nghal hnawk bawk a. Hetih lai hian ngur hle leh ral tawn a tel aiin an rawn ngaihven rang hle a. Mahse anni pahnih an rawn thlen chuan Chalhle chuan kawrte chhuatah a mithah pa rap bet ngat chung chuan a lo ding pir vah tawh a. He mi hnu hian rang takin a rawn vak chhuak thuai a. Hun an ngah tawh loh avangin an hotupa Chalburan an kal lehna tur lam a sawina hmun thlen hman tum chuan khan chu an kai chho leh ta a ni. Lungpuk thim zet chhunga Pasaltha Chalbura lo ding kun ngal leh a mi man zuanghlim tlangval Zachhuma te lo let hlawm reng chu rawlthar pathum te chuan an rawn hmu chat a. Heti an ni ho an rawn lan lai hian Chalbura hian Zachhuma hi a lo dawp mek tawh a. Rawlthar pathum te chuan an hotupa chu fim zeta rawn melhin kan mi um te chu kan that fai leng e. An luvun pawh hei kan rawn hlep vek a, Anni ho hian kan tan pawi lian tak khawih an tum ngei tih lah an khawsak duh danah hian a chiang e, tiin Raltawna chuan Chalbura hmaah an mithate lu vun chu a rawn khai lang ta va va a. Chalbura chuan anni pathum chu chhuang ru zetin a lo en nghal ran a, chutah buk nghat pahin Zachhuma chhip samah chuan thamin, Ka sawi reng kha maw? Ka zawhna te hi i zep ta zel a nih hrim zawngin hei Khiangtlang keite huai pathum te hian i vun hi a nung chungin an lih sak ngei ang che mawle a han ti zawi leh ta sap a. Zachhuma chuan rawlthar pathum te chu a rawn thlek vut a, hetah chiah hian a hma ni eng emaw zat liam ta a ruang an inchuh lai vel kha a mitthla a lang ta kuar kuar thei mai a. Khatah khan heng rawl thar pathum te chet dan kha a hmu chiang hle a, kha vang khan a tan tun hunah hian thil hlauhawm tawp tak meuh a thleng thei tih hi a chiang zual ta kher mai a. Tunah lah amah thuai hrep tawhtu Chalbura ngei mai. Kha chen a ta tawh Lusei mite zingah pasal tha hlo awm ber tia pawi hote hialin an lo chhal thin a ding reng a. Ani hian dim taka enkawl lah a tum dawn lo tih hi a hrethiam vek tawh a. Hei vang hian ka thi dawn tho tho ve a ti deuh nge ni? Pasal tha takin an lalpa Hrangaia'n pawi lal suak hmun lal Laisuka hnena a thuchah te chu a la zep lui tlat mai a. Hei hian Zachhuma hi tlangval ruh chang tawhah pawh pa tawrh chhel tak a ni tih a ti lang hle a. Mahse heng a luhlulna te hi amah dawptu Pasaltha Chalhrum Hlepa lakah hian a zep tluan thei dawn em tih hi zawng a lang thuai ngei ang le. Chalbura chuan Zachhuma chu a han hlek leh a, Ka kutah i awm a hnu a eng aiah nge ni i thuzak kep te chu i han zep ral ngawt ang le. I sawi duh lo a nih hrim zawngin ka sawi tawh ang khan i vun kha an lip ngei awm e tih leh rawlthar rual pathum te melh chu a han rual leh a. Heti chung hian Zachhuma hian lungpui nghenga thu sawp nuai chungin lei lam a la bih run mai a, chutah meuh zawng chal hle thin chuan a tuar ta ngang lo nge ni, i kam lak duh lo man hi zawng hmu tlak i ni e tih leh a ban rawn elh sak chu a rual ta mai a. Hetia a ni a chet phat lai hian Ngurhlei leh Raltawna te pawh an rawn phe chhuak nghal thuai a, hetah meuh hi zawng Zachhumana tuar rak chhuak tur hi a ka an hup sak nghal tlat bawk nen a ban ruh khing hnih chu a auh ri nghal tuar tuar ta mai a. An ni rawl thar thisen lum pap reng te hian an hotupa dungthul hian pawi ho an lo thurual pui vel hi an haw zual hle mai bawk nen engkim hi chinchhuah vek hi an tum hrim hrim tawh mai a. Heti an sawi sak lai hian Chalbura lah in ngawi ranin a lo melh reng mai a, Zachhuma hian an sawi sakna lamah hian a zun mai ni lo, a ek te hial a thlauh ta hial a. Hetah meuh hi zawng thlan tla bawrh bawrh chungin a rawn meng kawk kawk a, chutah thei leh thei lovin engkim ka hrilh nang che u tiin a rawn rak chhuak ta nge nge a. Chuta chinah chuan anni unau thum pawh chuan an han thlah a, heti an thlah hnu hian Zachhuma ban khing hnih chu a auh kawi ngul tawh mai a. Mahse a hnuk a la hlat avangin engkim hi sawi thei tur a la ni reng a, hei vang hian Zachhuma chuan a thu zak kep te chu rawn sawiin, Khatia nangni khua nen thuchhia kan la kai tirh ata kha kan lal chuan kan chhak pawih lal Laisuka hi a be ru nghal daih tawh a ni. He pawilal hi kan chhak maiah khian a inla lian hle a, a khua inla zahnih chuang mah a nih avangin sa leh ralah he pawilal hi a la tlawm ngai eih lo va. Marawh chu a ni inkulhna hmun hi Lusei lal tam zawkte chuan an la hre lem lo va, Ṭiau Hrula Lal Laisuka hian a khua hi a thup hle a ni awm e. Laisuka fapa hi kan lal fanu hian pasala a nei nghe nghe a, hetia suit khat an vawn atang hian an pa te ve ve kan lal leh Laisuka te hi an inzawmna a thuk ta hle a. Hei hi kan lal hian remchangah a la in nangni nen kan thuchhia ah pawh hian he pawi lal Laisuka leh a pasal tha te hi thuk takin an rawn inrawlh ta a ni ber e. Kan hun tur erawh an la hre lova. Kan beisei piah lamah nangni in rawn chet tak thut avang hian a ni Lallai Suka pasal tha te chu kan khaw lamah kai tura sawm kan rel thlu ta a nih hi maw? Kan hetih lai hian hun erawh nghah leh hret kan tum a, an ni lam pawh kan chin hi hrilhhriat an ni ta tho bawk a. Marawh chu nizan khan kan khawchhuah khan veng tlangval pahnihte chu mak takin an bo ta ngawt mai a, an ni hi tuk thuan bar hun dawnah an rawn lang leh ta hlawl a. Mahse mumala tawng thei hauh lo khawpin an rak vel mai mai a, hetah meuh hi zawng a hma lawkin nangni in rawn lang ngei niin kan hre ta bawk nen, anni pahnih chu huai mite chuan an khawih buai ni ngeia kan hriat avangin kan buai a zual ta lutuk karah ani pawh i lal Laisuka chu a pasal tha te rawn tir a, ral min rawn venpui tura ṭah awh nghal turin kan lal chuan min tir ta a ni. Tia bula ṭan hnuah an thu chiang zawk te chu a sawi ta vek a. Hetah meuh hi zawng Chalbura rinhlelhna kha a dikna a chiang ta hle a, hei hian buaina lian zawk lah a cho chhuah ngei dawn avangin anni Zachhuma te ho an lo um hi Chalbura hian tifuh a inti ta hle a. Mahse sawi tawng khan an mi sawisak te kha an harh chhuak tawh ang tih hi Chalbura rin dan a ni a, heti a nih chuan anni pawh hi Zuanghlim khua te hian an rawn um tawh ngei ang tih pawh hi a lang ta reng mai a. Zachhuma lain an khaw mite chu an rawn lan thuai a rin thu a rawn sawi leh thin a. An thang hun tur lah a lan sa avangin Zachhuma leh a naute let leh ta mai lo hian Zuanghlim lal leh a khawmi te hi a ti ngawl tawt hle tawh dawn tlat reng a ni. Tana thil pawimawh em em mai a han hriat chinah chuan Chalbura chu a awm hle hle thei tawh lo a ni ber a. Chalbura hian Zuanghlim khawlalin a lo nu thuri zuam pawh hi he pawi lal a lo mawng zawm fuh em avang hi a ni tih a hre vek tawh a. Heti karah hian he pawi lal leh a pasal tha te hi thlamuanpui tlak khawpa hming lian an ni ngei awm e tih lah a ngaihruat thiam ruak tawh a. Lalhrangaia hian a fin kherek chuhin he pawi lal hnenah hian a fanu a kaltir ta mai bawk nen, hei hi lal dangte lakah pawh inleklen nan hmanrua a lo duh lek tih te nen lam a chian thei tlat mai a. He Lalhrangaia ang bawk hian a khawmite pawh hian he pawi lal hi an thlamuanpui riau mai a, hei tak hi Chalbura hian a hriat tum tak a niin Zachhuma chu a han dawp leh ta a. Heta a thu zawh hi eng dang ni lovin he pawi lal hian pasal tha eng zat nge a kawl tih te, chung mite chu eng anga hming chher lian nge an nih tih te chu a zawhna te chu an ni ta a. He a zawhna pawh hi Zachhuma hian a hliam tawrh avanga then then chung leh hlau zet chuan a rawn chhang leh a, heng pawi pasal tha te hi an vaiin pali an ni e. An vai hian chhungpuinu pawh lawi tawh tha an ni a, pahnihte phei hi chu famawng ak tawh hial an ni. Anni pali hi pawihnamte zingah tun hnai atanga hming lian tham tha an ni e, a rawn ti leh ta a. He thu a rawn sawi ve leh hian Chalbura chuan an hming te chu a han zawt leh a, chu pawh Zachhuma chuan tha taka rawn chhang lehin anni pali chu Hausuaka te, Cheukhera te, Laituma te an nih bakah an zingah hian Lusei hnam mi pasaltha pakhat a awm ve thu te sawiin ani chu Ralkawia a nih thu a sawi ta a. Ralkawia hian pawimi chhungpuinu a lawi thu te, A nupui chi zawm pawi mite zingah hian a tui tlak hle avangin a tap hlen tak thu te a rawn sawi leh a. Ani hi pawi lal Laisuka pasal tha te zingah hian a che rawng rah thei ber nia an hriat thu te pawh a sawi ta vek a. He a thu rawn sawi leh hian Chalbura beng hi a luh zar tawh mai a. Anni nen lam an hriat chian takah hi chuan an tan hian chet dan tur lah lak a awlsam tir dawnin a hre riau tawh mai a. Heti laiin rawl thar pathum te lah an lo za chak tawh mai a, anni unau thum hian an hming lian chho zet tawh hi pasal tha hming lar sa te lu ngata han belh chhah hi an chak tih piah lam a ni tawh tlat a ni. An duh zawng zawng an hriat tawh avangin Chalbura pawh a vang lai rilru ang puiin a harh var tawh a, mahse Chalbur zawng a pasal thatna zepui hian mite chunga zahngaihna lantir tura nawrtu hi a pai tel tlat thin a. He a rilru pakhat zawk avang hian Zachhuma pawh hi nungdam taka chhuah a duh riau mai a, hei vang hian a fate pathum chu biain, Khai le, kan tana hriat tur ngei chu kan chian tak vek hi maw? Pasal tha te hian nunzia pahnih an nei thin ngai a, he an zepui te hi thuang khatah kal dun tir chi zia zang ni lo mah se, A hunah meuh zawng an hmang thin ngai e. Hei chhuma hi kan tan mi pawimawh tak a ni ta der a, ani hi a nunna em zawng kan lak loh a ngai dawnin a lang e, a ti ta sap a. Rawlthar pathumte chuan an hotupa thu lak dan chu tha an ti nghal vek a, Zachhuma hi an sawisak nasat tawh avangin damchhuak leh pawh ni se ramtui lei mang lovin a awm zui dawn tih lah a lang reng tawh a. Heng avangte hian ani hi zawng dam taka kaltir an duh vek a, he an thurel ang ngei hian khan langsar lamah khan an pawkai chho ta a. Reilova an innan fuhna lai khan ngei kha an han kaipui a, helaiah hian a ṭam hnem atan tiin a hma nia an chachhum sa ṭhing lam tawh te chu an sem ve ta nual a. He mi hnu hian Zachhuma hi sapui lakah a buai loh nan tiin hmun him lai turah an han pawsawn leh a. Heti an dah fel hnu hian tlak lam ruamah anni pali hi an liam zui ta a ni. Pasal tha fing chung chuang Chalbura zet zawng lal meuh te tan pawh bum hlum theih a ni ngang lo. Chalbura hian thil kal dan a man em em zel mai a, hei hian a tet te atanga ral hlau reng renga a khawsakna a ta a, tun thlenga nungdama a zik chhuah leh theihna hi a thawh chhuah sak ta ngei kha a ni a. Tun thlengin he a finna hi a la chhawr tangkai zui ta zel a, tunah indona karah an khua hi a chhanhim leh ngei dawn tih pawh hi a lang leh khiau tawh a. A kaihza vengtute lah heti khawpa rum ra hi an ni ta a, Anni rawlthar pathumte hian a finna hi la phak chiah lo mah se thapui lakah an rawn thlawp pha ruak tawh tlat mai a. Hei hi Chalbura hian a hmu chiang em em tawh a, hei vang tak hian an hun tawnah pawh tiang hian inphiar rukna ril tak inthup nen lam an hre ta vek a ni ber a. Mahse tuna an liam lehna lamah hian Zuanghlim khua te hi an rawn lang leh ngei dawn tih hi a lang tlat tawh a. Anni leh Zuanghlim khua te inep zui leh dan turah ral a phiar uluk leh hle tawh reng a. Tuna an luhthlakna lai hi Zuanghlim khawkhan zawm lanna lai zel a ni nghe nghe a. Chalbur hian Zuanghlim khuate hian an mi tirh te hi an rawn ngaihven zui ngei dawna a hriat bakah an mi sawisak pahnihte avang khan he lamah hian anmahni hi an rawn zawng ngei ang tih hi a rin dan a ni leh chiah bawk a. He a ngaihdan hi he mi zan la la hian an hmu ta chiah reng a. He mi zana riahbuk an sualna mual chung chiah khawchuana kai chho ta Raltawna chuan an ralah meichher de a zuk hmu ta chiah reng a. Hetah meuh hi zawng khian tlang sahuai rual pathum te hi an za nghal phat mai a, mahse Zuanghlim khaw pasal tha te hi engzat chiah rawn thawk tak ang maw tih te hi an tan chuan ngaihtuah tham fe zawng a ni ta a ni. Chalbura chuan an riahna lai chu ralhote rawn kalna lai nen chuan a inzawm em tih te, anni khan rawn zawh atang chuan an mei chhuah rim te kha a hriat viau ang em tih te chu a fiah nghal zung zung a. Tunah hian thimhlim hun pel hret tawh mah se a rin ang ngeiin an rawn lang nghal tlat mai a. Hei hian Zuanghlim khua te hi an thin a so hle tih lah a hril chiang hle a. Tunah hian an tawh tawhnaah an inphek nuai mai ang tih pawh hi hriat sa a ni hial tawh a. Mahse anni ho hi bum kual hrep phawta phil zeuh zeuh hi Chalbura tum dan a ni a. Heti lo hi chuan anni pa faza hian ral za chuang te hi an chet sual phah awlsam hle ang tih hi a hre khiau reng a. Mahse Zachhuma tak ngial pawh khan an liamna lam hi a hriat loh nan tiin a hmuh lohna lai khan lam hi an pan ta kha a ni a. A nunna kha zuahsak a duh tlat avangin a nghawng tur pawh hi dawn lawk takin a nin a thiante hnena a lo kawh hmuh theih lohna lam turah hetiang hian an liam ta kha a ni a. Khana an lut chho lai hi han leh ve tur tiin ral a rel fel diam tawh a, hei vang hian an rawn thlen chin hi zan rei tak thlengin an ngaichang zui ta a ni. Zuanghlim khawval upa Kut Denga te An khaw param vachal ruh chang tawh tak tak mi sawm leh an khaw tlangval rilru buluk pui pui mi 20 te chuan khan chu an zawh chho mup mup mai a. Valupa Ku Denga leh an khaw ram vachal parual te hian an naute pahnih Tlanghlira leh Sawilinga te rawn harh chhuak ta in an thu rawn sawi te kha an ngai pawimawh em em a. Mahse Sawilinga te thian dun hian anmahni mantute kha tute nge an nih chiah tih hi an sawi thei lem lo va. Mihring ngei an ni tih leh phaktel tam zet mai an barh luih thu te avang te hian anni hian rindan fumfe tak erawh an nei hlawm a. Hetih lai hian zan khat an rial tawh hnuah tlai thleng rawkin Zachhuma te lah an rawn let hauh lo mai a. An sangawi zawnpui pawi khua suak hmun khua hi an khua atang hian ni khat kal pawh a nih mang loh avangin anni Zachhuma te hun sen ral hian an ngaih a ti tha hauh lo mai a. He an ngaihthat lohna hi Sawilinga te thian dun thusawi nen khan a inman ta riau mai bawk nen. He mi tlai la la hian tiang hian an khawchhuah khan rawn zawh hian Zachhuma te ho hi an rawn phek zawn tawp tawh mai a. Heti an rawn chhuah lai hian hriam pawh an rawn lek kim nghal vek a. A nihna takah chuan phaw nen, fei leh milu lak chem te, silai fung hnih leh thal ngul nen ram mu turin an rawn chhuak huk mai a ni ber a. Mahse Zachhuma te ho hi an rawn hmu mai bik lo va, Zachhuma leh a kawi te hi Chalbura te hian an han um phakna lai a chhak tawh avangin an rawn nang mai hman lo a ni. Zuanghlim Val upa Kut Denga leh a kawi mi 20 ten Zachhuma te tawpna lai kawn an rawn lut zet zawng an inhrosa ngal ngal hlawm a. Anni ho hian helai kawn thim ruih maiah hian thisen bua an rawn hmuh nual tawh avangin an thin hi a rim em em mai a. Heti an thin a so bat tawh lai hian kawn lai velah hian ruang pahnih lah an rawn hmu zui ta mai bawk a, hei meuh zawng ral hote hnu hma a ni tih bak sawi vak tur chuang a awm ta lo ve. Hei Chhinglinga leh Lawikunga te hi tlangval tha tha zet an ni tih kan hria. Anni meuh heti khawpa thuai zaltute hi zawng an khauh tawk ngei ang tih pawh a hriat viau ve. Zachhuma leh Ralrawnga leh Tlangbela te lah an la reh ta daih a ni ber a. An ni Linga leh Kunga te lu vun lah hei an hlep ta daih mai bawk si. Muang lovin chet la thuai ilangin anni Zachhuma te pathum hnu hma hi i zawng thuai teh ang u, tih leh a meichher ek nawr thlak chu Val Upa Kudenga chuan a han rual a. Heti a thurel tak hi an naute ho hian an han bawh zui thuai a, rei lovah an vah darh zui thuai avangin hnu hma te chu an hmu ta nual a. Mahse an beisei Zachhuma te pathum erawh an hmu hlek lo mai a, hei hian val upa rum thei zet mai Kutdenga thin hi a ti rim nghal hle a ni. Zau deuh fe a an han vah darh pawhin hnu hma an hmu lo hle a. Thenkhat te chuan thlang lama thingtiak leh ramhrui pe deuh sel sul te chu an hmu nual hlawm a. Mahse a hma ang bawkin ruang dang erawh an hmu zui chuang reng reng lo mai a. Heta chinah hi chuan kut denga chuan khan zawm zela tlang te veu lo ding vah chu thla eng thlarah chuan kawkin saw lamah sawn i sawn phei teh ang u khai. Tlang te veu lamah sawn hnu hma a kal nual a. Marawh chu hnu hma reng reng te hi mumal taka peng a awm mang loh avangin kan meichher te hi kan tel belh leh rih zawng a ngai awm e tih leh chu lam pana kal chu a rual ta a. Kawn tawpa tlangte veu an luh hma chiah chuan patling rum thawm an hre ta thut a, chu veleh he thawm lo chhuahna lam an hma zawn taka tlangte vevin kawn a rawn hawlh zawmna lunghmun lam pan chu an rual ta huk a. Helai an va thlen hian lunghmun kar puk deuh raih a, patling tan chuan bawkvaka luh a ngaihna tur khawpa zimah rum thawm chu a rawn chhuak leh a. Heti a lo chhuahna lai an han hriat chian tawh lai hian rawlthar zualte chuan thla ai thawm ni ten an hre hial a. Hei vang hian meichher nen uluk taka an en chung pawhin an va pawh ngam mai lo va, mahse an hnung lama rawn tlan thleng hlawt pa hote chuan lungkar chu an rawn bih hnai ta a. Heti an va bih lai hian patling rum thawm bawk chu chiang zetin an hre leh a, hetah chiah hian a aw rawlah hian Zachhuma aw ngei nia an hriat tak avangin Valupa Kutdenga chuan a han au ta kak kak a. Chuti a hminga a han auh takah chuan Zachhuma ngei chuan thei leh thei lovin a rawn chhawn dat dat a. Hetah meuh hi zawng hmanhmawh zetin a lo tawmna kar lungpui hnuaiah chuan bawk vakin an luhkhung ta a. Reilova Zachhuma hi an pawt chhuak thuai a, heti an han lak chhuah hnu hian tih harh tumin an bawihsawm zui ta a ni. Zuanghlim khawval upa Ku Denga leh a nauten an lam kal Zachhuma an han dap chiang zet chu an lungawi lo hle a. Zachhuma hi a lo chauh tawh bakah a ban auh kawi ngul mai te, a bawp hliam leh a ban lehlam hliam te avanga a thisen chhuak avang hian a chau zuai raih tawh a. Heti taka a lo chau tawh chung hian nikhua erawh a hre deuh ruai a, Zachhuma hian a thiante hi rilru pangkhing tak leh chau zetin lawmthu a lo hrilh sap sap hlawm a. Kutdenga erawhin Zachhuma chu tawng tam rih lo turin a han hrilh leh sup a, an vain mi 120 vel lai an nih avangin ral hote hi tute pawh nise nuai mih vek hi an chak hle a. Mahse Zachhuma awm dan avang hian helaiah hian riahbuk an zawn a ngai a, hei hi Kutdenga hian remchangah hman dan tur erawh a ngaihtuah nasa hle a. Zachhuma hian eng thu emaw zawng a hre ngei ang tih pawh hi Kutdenga ngaihdan hi a ni a. Mahse thu chiang zawk zawt chhuak tur zawngin Zachhuma hi a la chauh em avangin enkawl hmasak hi a duh rih a ni. Zanrei lam ni tawh mah se, khan hnuai chhuah lamah an han inpawliam a, buk tha deuh tur zawn an ngaih tak avang hian khan chung lam hi zawng an tan tui a harsa awm e tih rilru puiin Valupa Kutdenga hian he lamah hian tui tha leh rem lai a zuk zawnpui ta phawt a. An beisei angin mual rem deuh hlek a, lui tein an hrul maiah a luan hualna lai an han hmu a, chutah chuan Zachhuma chu rem taka mut tirin, Ngawi tak rawh khai. Heti chhiama nangni ho lo khawih buaitute hi zawng van sal mevin ka um zui ngei ang tih hi ka tiam a che. Hei kan khaw tlangval rual te lah i kiangah an kim titih deuh thaw tawh a. Kan heti takah meuh hi zawng kan hmaah hian khawi ral te mah han ding chang tur an awm awm lo ve, tiin Zachhuma chu a tawng thlamuan ngul ngul reng a. Zachhuma pawh chuan an val upa hel rut mai, Kutdenga tawng thlamuanna te chu a harh phah sawng sawngin a lang a. Zachhuma tan hian tlangval thenkhat te chuan chaw te an lo chhum sak sawk sawk a. Rei lova an sarep pai leh an chaw chhum te chu an thei ang angin Zachhuma chu an han ei tir a. He mi hnu hian tuibur hmuam dahnih awm vel a rei an han mut hahdam tir leh ta a. Chutia hahdam taka a han mut chawlh theih takah chuan rei lova a han muhil zui thuai a. Heta a rawn harh leh lai hian khawvar tir kawl eng raih pawh khawchhakah a rawn lang ta a. Hetia a ni a rawn harh tawh lai hian Valupa kut denga leh midang te lah amah veng leh ral hote thli thlaiin an lo vei thauh thauh hlawm a. Anni hian an thinrimna te hi han len rep rep mai an chak tawh hle bawk nen, ral hote hi hmuh phak a awm ngat sela tiin an muhil phal reng reng lo a ni ber a. Mahse mihrang val pali te thawm kha an hre reng reng lo va, anni hian eng ral nge an rawn rel leh dawn tih lah hi hriat phak a ni lo bawk nen, eng buaina lian tham tak nge an tawh zui leh dawn tih hi Valupa Kudenga leh a kawite hian an hre hauh lo a ni. Zuanghlim khawval upa Kutdenga chuan meng rum ul chungin Zachhuma rawn harh hlawl chu mei eng thlarah a han melh a han melh kuau a. Chutah a vaibel zuk lai chu la thlaiin, Khai le, hei kan rawn mit bih fuh tirh che ai khan i zik dan pawh a lo dang ta e. Nimin lamah khan eng hun harsa nge in tawh tak a, Eng buaina fako nge ni in tawh tih hi min han kam thawt teh khai. Kan nau pahnih Linga leh Hlira te lah an rawn pangngai tak a chinah ralin an man ngei niin kan hre ta riau va. Anni pahnih hi huai mite man ang maia a ta ruai an nih lai khan an awm dan khan ral kut tawk an na reng an nei hauh lo ve, a ti ta sup a. Zachhuma chuan kut denga chu a rawn thlek vut a, chutah la chauh hmel zetin a aw chu a han thian zui kharh a. He mi hnu hian a han chawl leh vang vang a, chuta tang chuan muang chuarin an thil tawn leh engkim chu a sawi ta vek a. Mahse an mi hriat chian leh an huphurh ber Chalbura leh a fate pathum hi khawi lama nge an liam tak tih hi a hriat loh thu Chhuma hian a han sawi leh a, hetah meuh hi zawng val upa kut denga mai ni lo, an kawite thinrim lutuk hian an milu lak chem fawng te chu an hmer ta ngawt ngawt mai a. Hetah chiah hian thil kal dan hian makna a nei ta riau leh nghal a, an khawchhuah khan vengtu lo mantute hi mi pathum an nih avangin Chalbura te ho hi amah nen mi pali an ni leh tlat mai a. Hei tak hi kut denga ngaih ti tha lotu hi a ni tlat a, heti an khaw tlangval mantute lah pathum an nih si avang hian tunah Zachhuma te ho thatmang thelhtute lah mi pali Khiangtlang pasal tha khauh ber mai Chalbura hova rawn thawk an nih avangin Valupa kut denga leh a kawi te hi an meng phawk hru hru hlawm a. Mahse tun atan hian Chalbura te ho hi zawn phawt mai a tulin an hria a, an khaw tlangval pahnih te mantu mi pathum te pawh kha zawn zui tur an ni e, tiin ral an rel zui ta a. Hei tak mai hi Chalbura fin chung chuanna a ni leh chiah a, hetah hian a rin ang ngeiin Chalbura hi tlangval pahnih mantute zingah khan a lan ve miau loh avangin Zuanghlim khuate hian anni ho hi kawi hran ve ve angin tiang hian an ngai ta chiah a ni. Zuanghlim val upa kut denga thinrim insangping nul tawh chuan khawchhak lam chu a han thlir thin. Ni zung rawn inkhawh chhuak sang tawh te chuan thawvenna lam aiin an tan buaina a thlen nasa dawn hian a hre riau tawh a. Tunah hian a ngaihruat danah ral hote hi pawl hnih an niin a hre tlat a. Hei hi sawi tawh ang khan Chalbura bumna thang valh nalh lutuk taka per ta a ni tih hi a hre reng reng lo. Hei hian a ngaihtuahna a ti phir vel vek tawh a, tunah hian ral chi hnih an ep dawn a a hriat tak avangin Valupa kut denga thinrim hi a inseh ruh nasa tawh mai a. Hetia a buai phili riau hi a kaihza vengtu pali te lahin ro dang tha zawk lakpui tumin an be mawlh mawlh reng a. Anni pali hi an khawpa te zinga ramvachal leh buluk hlir an nih hlawm avangin an ral nawr tawhna reng rengah an lo che tha fo tawh reng a. Anni pali hian kut denga hi khun khan zeta biain ral hote hi pawl hnih lai ni mah se kan tan chet a tlak rual theihna hun a la awm ngei e. Tunah hian kan tapna chinah hian kan mi duh Khiangtlang khaw pasal tha leh a kawite hi an hla lovang tih a hriat a. Kan nau Sawilinga te thian dun lo khawihtute lah chhuah khan lama kal an nih avang khan kan pawh hlawl thei bawk e tiin an zinga pakhat paseh hel rut mai Lengchhuma chuan ngaihdan a rawn thawh ta a. Kutdenga chuan then suk pahin ani chu a lo leh hawi vut a, Nang nge nge, kan khawpa rawngkai leh ram vachal tih takah i ngaihdan hi ka tlawm zawng tak a ni e. Hei kei hi val upa leh daido nih kawp ta reng reng zawng ka buai a zual hle a ni ta ber a. Kan ral veh mek te hi kan nuai hneh vat loh zawngin kan chet hi a rual zui lo mai ang tih te pawh ka hlau hlel lo ve. Khai le, rawtna pakhat ka nei a. Chu chu helai atang hian kan zinga pakhat hian mi pali hovin kan pawisa ngawi zawnpui Lallai Suka han be tura liam kan ngaiin ka hria e. Suakhmun khaw Lalpa Laisuka hnenah hian a pasal tha te chu rawn tir tura han ngen chawt hi kan tih tur hmasa ber niin a lang a. Anni chuan min rawn fin leh hnu lamah kan zingah khaw lama let leh tur te pawh kan inruat a ngai awm e, a rawn ti ta a. Heta kutdenga rawtna hi a fuh hle a. Kutdenga hian an thlen chhoh lek lek tawh khua suak hmunah hian tute emaw hi chu tlang chho ngei se a duh vangin an zingah mi pawh an ruat ta thuai a. Heng tlangval pali te hruai tur hian an zinga patling pakhat chu a ruat nghal bawk a, heng mite hi an liam zui thuai a, anni an liam lai hian ni pawh khawchhak tlang dungah a rawn chhuak tawh a ni. Valupa Kudenga chuan an naute ho tuk thuan rel chu a melh kual leh dun dun thin. Anni ho hian an buk hi hla takah vahsan lo se a duh avangin therhlo i lo ve a chhuak ta te pawh let leh thuai turin a chah hlawm a. Mahse buaina hran tawk lovin he mi tuk hian tukṭhuan an rel fel nghal diam a, tukṭhuan an han bar zawh meuh hi chuan Kutdenga hian chhak lam zelah Suak hmun khaw Lalbi a liam ta mi panga te rawn let leh lam tawk thei tura vah chhoh chu a rawt ta a. Rei lova a rawt ang chuan an han chhuak a, heti an chhuah lai hian hnu hma te zawngin an bih uluk nghal hle a. Mahse an rinna lamah ral hote chu an lo lut chho lo nge ni? Hnu hma reng reng an hmu zui hlek lo mai a. Zachhuma lah puak leh kaihfawm ngai a nih avangin an duh angin an kal sawt lo riau mai leh nghal a. Heti chung hian Kut Denga ber hian an mizawnte hian khawchhak an hawiin a la ring tlat a. Hei hi a rin phahna chu thil dang ni lovin Zachhuma an hmuhna hnuai lungpui karah hian khawchhak lamah tlanliamna hnu hma ni awm tak a hmuh nual vang kha a ni ber a. Mahse khang hnu hma te kha Chalbura thang valh a ni ru khiau a. Chalbura hian anni ho hi khawchhak hawia hruai kawi vak a tum sa avangin tiang hi an hnu hma a thlah nual kha a ni a. A beisei ang ngeiin he an hnu hma te hi Valupa, Kudenga leh an kawi mi 160 te hian an zui ta ngei a. A tir ata hetia bum kual hrep phawt a, phil zeuh zeuh hi a duh vangin Darkula hian Zuanghlim Valupa leh a kawi te hi a hruai kawi hneh tan hle a ni. Chelbura chuan chhun pawh ni se a keite kawlh hruai te chu chhak lamah a kaipui ngat a. Heti an chet chhuah hnu hian Zachhuma an dahna kawnah khan awlsam tein an han kai ta a. Heti an duhna takah an han kai hnu hian Zuanghlim khaw ho hnu hma te chu an han bih kual a. Anni ho lah an tam tham deuh bawk nen an hnu hma te chu a pherh veng vung avangin an kalna lai zawng a lang riak ruak mai a. Heng an hnu hma te hi an han chhui zui chat a, Zachhuma lah dam takin anni hian an rawn hruai tawh nia an hriat avangin Chalbura pawh a thaw veng deuh hak tawh a. Mahse an innawr leh hunah Zachhuma hi a thi leh tho mai thei e tih erawh a ngaihtuah kai ve hial a. Zachhuma kha an sawi sak kual nual avangin a khawngaihthlak letling riau reng a. Mahse ral an ni a, hei hian tute mah indim lua a tul tawh lo ve tih hi Chalbura ngaihdan a ni a. Rei lova zan lama ral hote riahna lai chu an han lut thla a, helaiah hian rei vak lo hnu hma te chu an chhui zui leh ta a. Hetia an han chhui leh lai hian a thang valh kam te chu a per nalh nalh zel tih hi Chalbura hian a hre chiang tawh hle a. Zuanghlim khua te hi khawchhak hawia hruai a duh avangin a tira a hnuhnut chhiah te khan a duhna lamah tiang hian a hruai chiah reng a. Mahse anni ho hi an han um pha har ang reng hle a, he mitlai lamah hian anni ho hi lui lian zet kamah an han nang pha deuh chauh mai a. Hetia an han hmuh tawh lai hian anni ho lah ngaihthat hmel zetin lui kam tiau eng ruih hnuaiah lui kama lung lian tak tak lo bawk khep khup karah te hian an lo inkhur mup mai a. Mahse heng an awmna lai lui kam te hi chung lamah ngawpui chhah zetin a zar khuh deuh vek avangin a thim ruih thung a. Heti a hmun a lo thim duk deuh ruih hi Chalbura leh a keite kawlh hruai pathum te tan erawh chet that theihna ai siam saktu a ni thei zawk a. Hei hi anni pawh hian an hriat khiau avangin helaiah hian inmal philna rapthlak tak tak zawng a thleng ngei dawn e. Chalhlei leh Ngurhlei leh Raltawna te thaza chuan an hotupa chu an melh ran ran reng mai a. Tunah hian Zuanghlim khua te inbawkkhawmna atanga ral lehlamah lui lian zet kam lehlam thlang lam hretah hian an awm tawh avangin chet lak an chak leh hle tawh a. Mahse Chalbura zawng muang raih si. Mahse a hunah rang lutuk tak maia che thin mi a nihna hi a rawn lang leh a. Chalbura hian a kawite hi rawl thar chet la phut duh mai mi an nihna hi thununa enkawl dan tawk a thiam a ngai hle reng a. Tunah lah ral ho an hmuh ruala an hmela huatna leh thathona rawn lang nghal avang hian rang taka inkhap rih an ngai tih lah a hre nghal vek a. Hei vang hian anni unau thum chu fiah taka melh kualin kan hnai maiah kan mi duhte chu an awm tak reng khi maw? Marawh chu keini let za dawna tam an ni a, hetiang hunah meuh hi zawng pasal tha khoh ber te pawhin ral ho anni aia tam daih hi basa ngam takin ral an nawr ngawt ngai lo ve. Anni khi pakhat te tea kan phil bo an ngai hmasa ber a, an vaia thah mang lah kan tan thil harsa a nih dawn avangin an hotute khi kan thah ngei lah an ngai dawn e. Thawm chhuah lovin lui hi kan kan a ngai ta phawt a, tunah lah zan a la rei loh avangin kan tan chetna hun a la ping rih a ni ber e. Khalai thingbul phenah khan tawlh lut ta rih ilangin kan chawfun te kha i han bar ta phawt teh ang u khai, a han ti a. Chalbura rawt ang hian an thlang mai a thing lian fe mai zungthlar pheng duai karah chuan an han lut a, heta an han luh diak hnu hian zing lama an chawchhum hmin sa an fun that te chu an han bar zui ta a. He mizing hian an vanneih a siamin vahrit pahnih lai an kap a, heng an sahem hmin sa te nen an chawfun te an han kaih theh leh takah hi chuan an chhak lawkah ral ho te lah an awm ta reng bawk nen an chawlem pawh a kal tha leh hle tawh a ni. Zanriah an han bar kham meuh chuan lenglen hun an pel lam lek lek tawh a, he hunah hian chalhrum hlepa la in ralpui a phiar nasa leh tawh hle a. He a ral rel dan hian eng lam nge a zui dawn tih ngai changin a keite kawlh hruai pathum te lah an meng fim kalh reng a, anni pa faza tluka mihring hlo awm hi an hnam lusei nu chhul hian a pai keu leh kher awm lo ve tih tur hi a ni hawt tawh a. He an mize dangdai leh kawlhsen em em mai hian inral nawrna karah chuan nunna lah a heh tih chu tunah hian a lang chiang tawh em em a. An kum a la naupan ngaihtuah phei chuan kum tling lova mihring lukhai an ni ngei tih hi an hotupa Chalhrum hlepa ngei pawh hian a hai hauh lo a ni. Chalbura chuan zan nghah rei leh hlek a duh thu a han sawi sap a, chutah a fate pathum chu zawi sapa biain, Khai le, kan thlang lawkah khuan changpui kung tam fe a ding thulh tih kha in la hria ang chu maw? Zawiin khang changpui te kha zuk kit ulangin in kihsa te chu phel sepin in khen zawm vek hnuah lui kam tui panna laiah zel khuan in rawn hnuk chho dawn nia. Fur lai ni ta lo chu tui hi a nem hlein a lang a, ral lehlam kan kai phei hunah sa chuan thla vang lai kai chho tur pawh khi a liam ruai tawh awm e, a han ti ta a. Rawlthar pathum te chuan an hotupa rawtna chu an zawm rang hle a, pa berin a tirhna lama an tlan liam lai te hian an che reng reng chu a zangkhai vah vek a. Rei lovah thawm nei hauh lovin changpui kung 20 dawn chu an han tawnin phelsepin an han kilh khawm a. He mi hnu hian an hotupa rawtna ang khan lui kam tui nemna laiah an rawn inkhalh chho ta a. Mahse an tawmna lai an rawn kai leh hnu hian Chelbura hian nghah leh hret a han rawt leh a. Zan rei lamah tui hi dai kai a duh vangin Chelbura hian hun hi a ren teh chiam tawh lo a ni. Thlafang vanglai la kai chho lo deuh pawh tlak lamah a hniam thla raih tawh a. Hetih lai hian chhimbuk te chuan tuipui suthla ah te chuan hnar an tum dat dat reng a. A karah zan lam sava hram chi te pawh uar tak takin an hram chiah chiah a. Lei hrik te la insiamtu tan an awrawl tawp tawp chu an hlan leh nauh nauh hlawm a. Heti lai hian mihrang val rual pali te chuan an hlauhawmna zepui chhuah leh turin lui vang zau pep pawpah changel pum nen an tleng lut zal zal a. Hetia lui kuang lai lam pana an han inkar luh lai hian anni pali hian an tlak luhna luipui hi an chik nghal chat hlawm a. Rei lovah tui lai lam chu an va hnaih zui thuai a, helai an han thlen meuh hi chuan an inkarna mau chuan thawm a chhuah loh nan an hawlh dim tawh hle a. Hetih lai hian an bitum tur lui kam lehlama inhawt khawm ral hote tawmna lai lungpui kar atang chuan mei eng a rawn lang sen raih reng a. He mei eng hi lungpui bawk thluah te hian a hliah khep khup avangin a lang chiang lutuk lem lo va. Hei mai bakah ral hote hian ral an veng uluk hle ang tih hi Chalbura leh a kawite hian an hre lawk khiau a. Hei vang hian ral lehlama an kaina lai tur pawh thlang deuhah ni se tih chu an rel dan a ni a. An tum ang ngeiin ral hote riahhmun lungpui kar chu thlang lamah an han hel thla a. Hetia an inkar tawlh thlak lai hian ral hote riah hmun hi an thlek ngun tawh hle a. Rei lovah an tum hmun chu an zuk inkar lut a, heta tang hian vaukam lehlam hi an kai chho ta a ni. Chalbura chuan a fate pathum chu a han thlek ran a, hetia thla tla mek tawh eng dul tak hnuaiah a han dinpui det lai hian ralrel dan tha te a neih sa te chu a han hrilh nawn leh a. Hetah hian a tum dan chuan muang changin lui kam ṭiau pho hi insem darin zawh chho ila tih hi a ni a. Mahse ral hote buk hi an thlen hma pen zahnih awm vela hlaah din veka ral vengte chu thli thlai hmasak tur tih te chu a rawt leh dan a ni a. He a rawtna ang hian muang changin an han tawlh chho va, hetia tum dan mumal tak an neih avang hian reilotea ral hote riahbuk hrul chu an thleng chho ta a. Mahse anni ho hi lungpui kar hrang hrangah an lo riak darh nual niin an hria a, hei mai bakah an ral veng te lah an insem darh hle niin an hre tlat mai bawk a. Hetah meuh hi zawng ral rel thiam Chalbura pawhin tawllet a rawt a ngaiin a hre ta a. He a ngaihtuahna ang hian a keite kawlhruai pathum te chu a han kan kual thuak thuak a. He mi hnu hian a beisei aia an lo fin avangin Zuanghlim khaw pasal tha te an phil dan tur rel tur hian thlang lamah an tawlh liam leh ta rih a ni.